thil ho te mai kan unbox le nga hi Amazon ka cha ania a chung hong chinang kan huang hian aman chu sang hi ang vel ani ta ni chuan hi ni ta YouTube channel hi ka tui zong ka daw den ka te chumi ami tur chu nia chokop mai Amazon a rating samusanga atul chuan bulelo enve chingul hei Legato wireless microphone ania training kan dei na te YouTube video siam don khan ngai ve thina YouTube ma chu hetla hian 500 meters thleng a support a chuan precise radio india high sensitivity clear timbre widely compatible plug and play top ania phone a vi top tur khan ta ni unleash sound anywhere anytime india Legato microphone ani rating sa musang khop maya MRP chuan sang sari velen tia warranty hi thlasom pani om bok ani kan unbox chinang hi cover to chakop mai case chu tlahian paperwork so ma paperwork chu nakina atu lek an enang chuan hi a bom khani ta ni chuan type C a charge to ni ta type C charger a charge to ri ta ni chuan tlahian enge om type C cable ni mai ka ringa type A to C cable mo ka khaloi ta YouTube hi kan siam kan tum ve na chan chu hi kora che be mai tur khani ta ni he po hi ni ta pan hi om don ta hanin kom podcast ang chi hi phone na vilu na tur khani ta chuan la hian charger om bok ta ni charge na tur kha zong te me kha ania YouTube hi kan siam ve ka rel ru na chan po Mizoten YouTube channel thatak tak kan nei to a geopolitical kan ti ang chi te international politics ang chi zong te an ron cover thina maro chu uncover lo uncover cha kan nei thin chu technology lama breakthrough ang chi te ka te ang chi rang kha mani lo ka po China in RC nuclear fusion kan ti Spider-Man film the power of the sun in the palm of my hand at the Spider-Man film to me Maguire hun lai reto de mi khata mi nuclear fusion kha anon sian chuka China te khan kha ang chi te kha han cover chak om gati thina chu la cover vat tura ngai la chuan chu ani deuh meya kan charge ngati hian ka tui zong kha karon siam venga video vel mail ti langlu tuk lawin kan mail te thape si lawa chu karon ti don ni in cha ve du chuan chakop mai rate ka dai don in ka ria le kalome